Sakhuana hi mishing nuna thilpoi mo tak pakhat ani a ma sanga ta to mi te hruai tu ni in sakhuana ming hian mi tam takin thil tam tak an lo ti to thina mishing nun khalkal tu le ngong lian thei ber pu chu he sakhuana hi ani nge yanga khovela hian rindan chi sang sang atam hle a kan sakhuana hriat lar te rindan le kalphung te po hi mi tam tak tan chuan makle oi om lo ani rualin tlema sakho lar lo de ole te naw zok te rindan phe hi chu makle dang dai tak tak atam hle a tun tuma po hian khovela sakhuana makle dang dai a thak ber ber te kanin hodon ani The Creativity Movement he sakhuana hi mingau chi tel theina pol ni in anni ho hi creativity ti anni a ani na taka chuan creator CM2 ti hi anmani in soinan le anin ngai dan ani a sakhuana dang anglo takin CM2 le thil ti thei zok rinna lam ani lo thung he sakhuana hi thil tam tak atanga hriat lar ni in chung zinga chuan federal just tha tepo atela hemi awang hian an pol ho tu Matthew Hills anti chuan jail te po lo tan pha to ani an rindan hi neo-Nazi ho rindan zui ni in anti-Semitic, racist, anti-Christian baka thiang himna le nun ulukna lam hi anni hian an kalpui lem lawa tharum thona lam hi an on zok ma ani Judaism Jedi sakhua hi thil om tak tak ani a he sakho zui tu ta chuan he Jedi thil di theina hi aom tak tak an ringa heng Jedi ho zir chuak to ta hi chuan an thil ti theina an nei to anga nga in chu nun thataka nun le dik taka thil ti atanga nei tur ni a ngai ani a an rindan hi Toism le Buddhism in pol ti te po in a soi thaya chumi ba ka chuan medieval hunlaya pasal thate nundan enton te po ani tel boka he sakhuana hi a thak ti a hlo hle a chan chu an rindan lo chuana Star Wars vel hi thon tu phu chop tak meu atanga an phu ani wang ani a chumi awanga thil ti theina lo nei ve in ringot tur chuan rinna nei chak ve vio angai nge yang le The Church of All World Hei ve thung hi neo pagan sakhua ni in ma sang sakhua din thar le du na atanga in din tran ani a kumsang khat zakwa samruk le pahni khan thian pol ho pakhat tunlai science thon thu atil tak tak tana an din ani a eng ang chi in nge a he science fiction hi an achil kan ti chuan he sakhuana a rindan zong hi sci-fi le khabu pakhat Stranger in a Strange Land ti atanga an lak ani a chu zinga chuan fairies tele in thoina lam chi te po atela ma sang ri kho pathian nu le pathian pa te biak na lam hoi ani a hemi ba ka hian tu hnai deuh khan Grey School of Wizardry anti chu Harry Potter thon thu atanga phurna nein heng ho hian an lo din bok ani enge malak na tal ana nei lom hei The Church of Euthanasia Boston muna din ni in he sakhuana hi mishing le thil siam dangte nungcha le thlai te in tluk tlan na alo om le theirin na atanga an din ani a han soi mai hi chuan thil thatak ne tur te po in alanga ma sela mishing te thil siam te ne na in tluk tlang tur chuan anni ho hian mi te hi kan thi phot ero an rin dan chuan atula heng thil siam te tan hian mishing te chu kan thi a kan in pumpek angai thu an keng ani hian rindan ti puitling tur hian anni ho hian voi tam tak kong te zo in an rindan hi an lo aw chhuwa pui to a he rin na hian ne in ang in copy a khap ve tlak thunga he sakhuana ina azir tir pakhat chu anin thla chhong tur ani lo ti hi ani a he an rin na hi an vundun ngei po in be sei pui te ang The Temple of Psychic Youth Psychic kan te hi thuak man na sat awanga thil ti theina lo om entirnan Matilda I power ang deuh kha ani bera kumsang kha zakwa samriat le pakhata din tran kha ni in he sakhuana zui tu ta hian thuk takin magic kan tia hian rinna an ngata heng ho hian chu tiang magic chu kan thlok hian a kengtel sa a ngain chumi man chhuwa chu an tum thina hemi atan hian sualna tellawa sex man thin te po angai ni in an soibok ani an tumna chu engpo ni sela hetia thluk man na sat an du na rungot po hi thil ro pui tak ni in alanga
masela hei hi an pol ming zi adan ani a psychic spelling tal te hi chu hantidik ve sela adu om hle in ka hria an soi ve me ni chu Prince Philip movement South Pacific a khuan tribal chikhat omin ani ho chuan Prince Philip Queen Elizabeth pasal kha pathiana ngain antlang pathian tharau local le ni in an ngai ma umaya heng tribal ho hian rin dan nain chuan rin dana chuan an pathian chuan mundanga akal sana nakina ro pui takin aron in lar le tu ni in an ngaya he thliar kara hian mi te an kal zen zen lo shim shima Prince Philip ate nupa hi he thliar kar a hian an vakala anni ho chuan an pathian lo kir le ni nge in an ngai ta a ti chuan Prince Philip chu an pathian ni in an ring ta ani he thliar kar an chu san nu hian a thalak pathum chu anni ho hi avathona helai muna tribal lalpa chuan a thalak pathum hi koltra in chu pathian biak tlukin an bezui ta a atira chuan Prince Philip a hian thil omzia hi a hrelok lawa a hnuwa hian thil omdan chiang hi a hreta chau ani The Aetherius Society kumsang ka zakwa somnga le pali khan George King taxi driver pakhat chuan in larna muin chuan ani chu planet zongzonga ho tu bera ala tan tur thu a hrila ani po hian o ka hria inti thin tena anti ang thawin sa khuana adin zui veta a he sa khuana hian alien ho thiam na chu yoga kaltlangin mishing ten kan mason nan kan mang thei ti ani a he pol that ve do na pakhat chu taxia an chuan apiang hian a mu chuak tu pa hian aman tam tak a free thina a tha ve viau lo mo realism Cloudy Varialon anti alien ho chuan real tia an ko chuan he sa khuana hi a mu chuaka he sa khuana hian in ngana lungphum pathum anaya pakhatna chuan mishing te hi kumsing ni sanga kalta a alien ho laboratory a siam kan ni ti ani a pahnina ve thunga chuan alien ho hian Jerusalem hi kum sangni somni le panga hian an lo tlo don ti ani a o hei po hi apui do ne pathumna a chuan riala ti ve tur chu mi te hnena thlamona thucha atam thei ang ber lo puan chu alok hi ani ve thunga heng zong hi riala hian planet danga hruai ani laya an hril ani thu asoya ta chuan Isua le Buddha te po amu thu asoi tel ani mun maktak chu ani ngayang le The Universe People Cosmic People of Light Power ti te po a hriat ni in he sa khuwa hi kumsang ka zakko chho bor vela din kha ani a an ho to pa ber hi Ivo Benedis anti ni in ani hi alien tele khovel pon lammi te bethei ni a ngai ani a hepa bendisa soidan chuan engtika emo heng alien te hian anma ni zui tu te chu hundang dai dimension danga anla thon do ni in asaya hetianga kal thei tur te hi alien spaceship mangin alien ho hian kan khovel hi hel kualin an thli thlai renga an du le atling nia an ngai te chu an thon don ni in an ngai bok ani kan kal le ma in zona pakhat kan zeptel anga heng alien hoin minshil inti te hi Mizoram vela chuan omsela tharawin minshil anti mei long mo chutiang de lek chuan Mizoram atanga o shachin te po hi sabram vela chuan omsela alien ho minshil anti ve tho mei thei ani kan omna mun azir hian kan thil pu hi adang ani thei mai angem pa chau lo chuan hriat vanisu Church of Scientology kumsang kha zakwa somnga le pahnia din kha ni in he sa khuana Scientology ti hi mani in puina le inti masonna dynetics anti rinna a in ngat ani a chumi ba ka chuan pathian zenu anti chu neibokin chu galaxy zongzonga lalber ani boka anni ho rin dan hi chuan zenu chuan mishing te hi he khovela hian kum makta duai samsari le panga kalta khan aloda ani in an ngaya zenu chuan tlang kang chunga mishing zongzong chu khungkhomin chu tlang kang chunga chuan hydrogen bomb athak boka tuna mishing la chun te hi chu chumi atanga dam chuak te na anron in thla chhon ni in an ngai ani engpo ni se he zenu hi chu pathian fel tak chu ani lo mel khop mai ole kha tun tuma kan ho theite an ni a en tu de chunga lom thu ka se